Covela University Traberangai Massachusetts Institute of Technology Azure Thian pathumte chu kara chuangin zin kong thui tak anzo hoa nikabial nu Haley hian zirna chunzom adu awangin California a inson atumtlat boxi phurlo zetin abial pa ba ka an thian kom ngei jona te chuan anzuk thla don ani kong laka an thil ton tur rap thlak takero shelok ngat se zong an thil tum chu an thul chiang viawin arin om kong laka chuan hotel room te takte a anin no khoma zana tui taka an mut lai chuan message aron ral mai nika chuan rang takin a phone chu an cheka tun ma atanga ron ti boy photo tu hacker pakhat aming nomad tia invo hi lo nirengin hepa hian athian jonanen hian nasa takin alo chhai boy photo thin chum khat phei chu an university server alo hack peka nikale jonate thil ti angin alo lantir ke umai si anzirna ina tang chuan an hno chuak thel ani chumi zan po chuan dan pangai angin aron chhai boy le chanta nikate pani po in theitop chuin tunge ani chui chuange an tum ve bok chutia an buai phili level chu an thian nu laptop atangin hacker chuan alo thireng ti an la shezui an thinarim to kher mai nika chuan rang takin a IP address an chuilet vata van nei thak takin Nevada amun pakhata a omti an hre chuak theita atuka zin kon zole lai mek te chuan message an don bel zela an kar khalai thalak te chu an dong thul an mani en thatu chuan alaron zui zelani ti an hriat taka phei chuan an ngai a thato lo takzet ani hacker omna mun nia an hriat Nevada a mun pakhat chu chin chein chulam pan phot chu an rota konglaka ei turlamin an chol le zau thin ti mai lo chu man mo takin an tlan par mai darkar tam feral nu khuapo athim chhal to tia chuan hacker omna nia an hriat mun chu an vathlenga beiselo deuin ram hnuaya infal tlabal deuh takhi an va pohlol in rausan to mihring chen hmun po nilawa moya ni awangin makti zaithiam an en thapa valu chuangot po chu thilti chi ni in alang vaklo chulai hmun boruak la chu aron vot deuh sung le ngal mu thalo an va muang ti te po an hlau hle engpo ni se in ti pachang luin tlangwal pani te chuan valu chua hrim chu an ril ruk ta an thian nu chu kara hnu chein hlau omom phot chuan ring taka hon met turin an hril bok nika chu accident ato awanga kebai tiang hol local theilo alo ni bok nen tlan chia ta ngai vai phei chuan chu ti hlau chu ani don in chunga chuan film khur takin an valuta athimin alo hnokorup mai thomri wa hriat tur engma a omlo chuata le banga te chuan vai vutalo kai deuh nuaya rei tak lualum to lo ti hriat tak hian aram deuh rup mai ani in hnuai lampan na kailon alo omti an hmu chuak le chulam hoya an pen chia chule thom mak tak an hreta an thian nu Haley kha aron treta tur mai a billing a balangin an tlan chuak ngal dora kar kong khar chu alo in hongdar vek an thian nu ero alo om to hau lo thung an car radio chuan signal engemani hi manin alo kiu chara an bang bodun hle ani theito po rol chuin an thian nu chu an aw vaka chana ero an dong silo thok le khata an thian nu teri an hrele thut an han hoile chule thil engemani hi vanlama a phe chho zuai mai mang ang tak an tal boi lai chuan thomak tak hi aron om le a chuta chin chu engma an hre chhun zom to lo nika aron har chuale meu chuan damdo in ang taka hian alo murenga khoilai hmuna nge a oma tunge da ti po hriat thei ani boxi lo makati in abang bo tul mai sud mak tak ha tu emani hian wheelchair anorin pindan pakhata ada lutta ani sud var veka in thuam pa pakhat Dr. Wallace demon nia in soi hian ron thut chilin tunge ania
enge achunga thleng aron zota nika chuan a hmingpuma hrilbak chu thil dang engma achunga thil thleng a hriat bik lo thuin a lo chang chuta sudvar ha chuan khovel pon lammi extraterrestrial entity anti mai tenena anin ton thu soin voi engzat nge chung ho chu an hmu to an zot le a nika chu a hoi a tul mai engma chu tianga hriat ve lo thu a changin a thian te pahnih omna an zot le deuh he hoa chuti lai chuan a hnara tangin thisen ron lung chuang ngei bok sudvar ha chuan tong tori lo tura khapin ha cholama mo thu an thrila amma a an dana pindana bokhan an nor let le ta ani atuka chuan sudvar ha midang ron kal le in nika chu an ron nor chuak le a an pindan kalpela te chuan experiment tinana an man niom tak damdoi chuata lo bodeu nuai te chu a hmu bok khoilai mun tak niang mo ti ngai to in aril ru akal thui hle chutia anin normek lai chuan pindan pakhata abialnu heili lo mudeu bam chu awa hmuwa ni khuwa ashia poina langlo abialnu omna pindan na lu chu an tum ngal ngota an lo phal ozong silo lungni lo zaithiam anin norsona atopa chuan ahmania ama dop tupa bokha awama chonle chupa chuan zona mol mangle hote te kezung tang engzat nge anei khovela tonga lokalani MT te muang chang hian alo zota hacker hne na tonga email a don chung chang te po alo zot bok atong thaddu lo emawangin doctor wale chuan video footage an entirale ahma zan luka an thilton thingbukara alien taksa ang taklo lang chu a hmu tirta sudvar ha chuan amaron tiboi thin tu chu hacker satlian nilovin khovel pon lammi dai nia an hriat thu a hril tlang ta dot mai ani a pindana an da let le hnu chuan bangkara tonga omak taklo chuak hi a hre fule man mo takin boruak lu chuana vent chu awa pan hnaya a thian pa jona onge yani ti a hrengal nika chuan man mo taka kovin khoi hmuna nge anom enge achunga thil thleng an zota jona chuan mimak takin an ven thule chung ho laka a biruk thu chu ron hrilin thil thalo tak a thleng nia a hriat thu a soya an thian ho chu experiment tinan tu tenmo an hmangmek nia a hriat thu a hril bok thok le khata jona o chu are ngal mak le ngal nikatan chuan angai thathlak lo tak zet to atuka chuan pindan ngaya bok in nor lut le in rong chi sang anin zot kwal vela no pangte nursery kalpo ina an hriat turom vel zona mol mang tak anin zo kwale taka chuan nika chu athin rim to hle ani thataka zona a chan hnu chuan abial nu mu an phut let ve ngata doctor chuan beiselo doin alo rem ti ve mai bok anwa thlen chuan heili chu chemi alowin alo lamunga ta ala har chuak mi alo ti anin hril ni kho a hriat vele du toka anin hmu thei tur thu hrilin anin hruai kir le ria an chuak fel ta mo tia man mo taka che in tlan chua dan tur adap chun zom ta ani a thian pa jona kha ven ta changa va bele in pindan chung om dan zong kong khar om na mun sana an tar na mun te athil chin chia lok sa chu an va hril zonga a thian pa ero chuan chua chu alo zuam lo na sa ataksa a chau tak zet thule natna engemaw tak nei nia a in hriat thu alo hrila nika ero chuan an chuak vat lo ani chuan thil poizok an chunga thleng don nia a hriat thuin alo chang let ve thung reife anin hnial hnu chuan anin min tange a kongkhar lokna pasko talo chin chia ru karpo chu anin hrilta ani chumi hnuwa anin hruai chhuale lai chuan emergency aron om tatlat mai biak hlatna atanga report anin pek dan chuan tang tlan chuak anom thu an soya man mo takin na thokho po chu an tlan kul ve ngal chulai hun chu rem changa la in big bow an tuma abula toilet a chon lutin ava biru vandoi thak takin na thokho kha an ron kir le si anin man chiang hle pindan pakhata da lutin an kal khuma
bang te chu thil kan na hnu ni om tak hian alo dum u thual le ngal nika chuan thil serious tak om chiang ani ti aman thiama chu chuan angai ati thalo tak zet to ani atoka chuan dan pangai ang bokin doctor khan hruai chuale avatuma a in khuna puan an hlim chia chu alo ruak vek nika khan alo bumreng chelo ni in pindana ta alo bibo dai to doctor chuan aong phate chu hlimin an endika khum chuata athil zia sang sang tlan chuadan tur aplan zong zong a mu chuak zui chuti lai chuan nika chuan abial nu heili kha vapanin thisen chokhai na mangin alo vanu ka aman mo thak nen thom di mangai boxi thana sa phat mai akha tokin garden ron lang le thin van nei thak takin an man chuak lo hlau achang le heili nu na stretcher chu a in bat tang thul man mo zetin an siam thale zung zunga thui fe anin nu chuan amazona tuemani hi aron ben pheita chat mai le maktak main chu bapo chu akal liam le tamaya kong kharin kharmain avahong le man hlau bok passport chutlu ngai na mun kha awatheng pheita ani wheelchair atang chuan aban phata hau silo athisen chokhai na pipe chu mangtang ka in hol an tuma a hol ful hei thelo rei fe be nu chuan kuthian dam dapin aron chela arua manna atol chiang hle mai sudvar ha doctor bokha aloni anu dewa chuan heili chu aron har chuaka ammangai thu aron shildeu sap bok makti taka anin thlir reng lai chuan nika chu a har chuak thuta amu manglek chulo ni in sudvar ha ho khan dimlo baksakin an boy som chun zom le ngal abial nu heili chu a auzui tuara ala har chuak thei bok silo atopa phei chuan khuma tangin an nem thlata dop mai chuata chuan thu chuakin an in endika apuan ven an hlim chia chule ke alo nei to reng lo robotic le kan lo vu sak dai to chulo ni in amak tilutuk chu a auzui ngal tuara experiment tinan an mangnge alo ni chutia achetlalai vel chu darthalang le lamatangin an lo en thareng le ngal nika chuan tiang hola dindan zirin an hoi kual vela atopa chuan ding chuaking kongka pui chu an en wangale enge tiatum a hriat ta hle mai doctor khan in beng dai turin aron shilmol mola amai ro chu nika chuan a beng khon du lem lo chuta le kong khar chu an tlo hong thuaya abial nu chu nuk chuakin tlan chuale atumta ani atiang chu nget taka humin in hum himna na manga doctor khan film khur takin aron zui ve chat bok atopa chuan elevator omna mun an thleng phei hlol mai doctor khan ron nang chingin warning pack aron tuma nika ero chuan athu soi chu alo ngai thlak sak du lem lo van nei thlak takin doctor chuan ati boy chun zom talem lova lift ta chuan man mo takin anin phur chhota ani lift kongkhar aron in hongale tunnel ni om takhi alo lang ruwa mai Hello, HOM kani a tuna hian Jenny's homestay Delhi a ko me kani an room hi a fine nuam a zirlai te damlo te an boy pui thei vek boka pick and drop po an thei boka airport atangin pick up in ngai pon an mani ran thei vek bok ani jinve wak ta tan pon omna tur number ka suggest thei chaw ni boka Jenny's homestay a ino thleng ve thak don nia kalna tur dang om chuang heklo tiang hol chungin anin hnuk chuak le a tunnel chung la chu athim tul le ngal rei fe anin nor hnu chuan tunnel pon lam an thleng ta hlol mai a thian nu ni kho shelo let reng po chu aron har chuak zui ve ngala amma zong khan a har chuak thei bok silo makan ti dun kher mai thui fe in ko chung an kal hnu chuan lir thei hi aron tlan hlawa nika te chuan phardingin an chuang luta ani a khaltu pitar chu atong duin a khosak dan chu apa ngai te chiam lova siam chop te po a ang zok ma
akha tokin thumak pui pui aron phu chuak zuwa le ngal nikate ngai thalo chuan petrol pump hnai bera an din tir topa an chhuk tur chu uluk zaithiam abana ala fop zui abial nu chu a chau em wangin pona alo thutha chul tira kalson mi alo tura chain dor chunga alu santa ani phone man tumin an daila atlang theilo chu thusan engnet uakma alo om mi alo an hoi kul vela chulai om ve midang te chuan makti mel deuh hian an lo thlir reng boxi chuti lai chuan tv a chanchin thar an ron puanga tang tlan chuak anom thu soin nikale a thian nu zon me kan ni dan le natna thalo takka yan ni awanga nailo turani thu te thlengin an ron puang ta dum mai nikachu man mo zaithiam atlan let le ngala pona va chuak chule a thian nu kha awa muta silo truck driver khan alo phurbo dai ti a thiam ngal man mo taka umin a au ta lo mai ani ake an thak na chu alo thaphian le ngala chak takin atlan pui thei der mai reilo te a truck tlan chak tak chu va pha in abial nu heili kha an au le vaka driver la loin langeng ve laklo ading du big silo trucka chuan avalon kai pop mai driver chuan kongkhar chu hongin an nora kongpuya in hok tlain alum vial ngal rok mai ani nikachu athin rim zual sawa amma aya chakin aron tlan leta mit khap kar le karon phain trucka bok chuan aron lon kai le a van nei thak takin heili khan driver silai da that alo chu sakman hlau mai nai set chota an lo in tin wang to truckata driver chunor chuakin alir thei chu an chu saka chulai mun tlan chu san ngei chutumin anin khal chun zom ve ngal heili chuan abial pa ke mu chuan makati kher mai engtikla in nge robot ke an lo vuwa sak a hrebik silo bangbo takin anin enkol dan an zota nikapo chuan chandan tur a hremai bik lo chutia an tlan pur lai chuan thok le khata a break ding deuh hroya malaman han thlir chule kongalo top der an ma a chuan leikak zau takhi alo oma an pialam muala la kongdang om chuang boxi lo anom nalai mun chu khoilai nge ni ta ang ti ngai toin an rilru abuai le tamap mai ani hemi te chanchin hi alangai nom don chau le ngal nikate thian dun chu an tlan let le a konglaka in malding hi an fu hlawa akot vel te chu are deuh duka oman om point alang lo amai ro chu cell phone emo map mo an man tangkai thei tur man ruwa a om tak hlovin ti in chunga chuan an valuta dokana map lian tak lo om chu an fu ta ani an han thlek dun wanga an map hriat thin nen a in ang lovin tlang pangper om dan le lui kor om dan te chu adang lam hle thei topa an zir chiang dun chung po in mason na te fak an nei chuang silo an beidong chu an thu zoi noka chu mizan chuan sipai hoin nikate chu zong chhun zomin silai nen an ron thok chuak rupa nikatela an lo film khur ve bok ato ba chuan sipai ho chuan tu emani hi an vanang chingta ma se an be si lo zok chunlama truck driver kha alo ni hlau mai nikate point thoman hriat ve thawa wangin an lo biru ve thema thok le khata tuemo sudwar ha hi aron lang thut an thian pa jona kha lo ni rengin nungdama anin hule chu makanti in an lom kher mai hlim takin anin ku vonga amai ro chu rin phak bak thil thleng alo om an mani mantu te khan jona kut chu robot kutin an lo transplant daya akut pha chu a cha tup to mai ani chumi zana heili mu chu an han en diklea anung zanga chuan device maktak hi an lo phum vereng ti an hre chuak a hriat na thazam zong an control vek thei to aloni jona chuan anom na hun chu area 51 an ti US sarkarin tumatlo po theilova aven him tlatmun ani arin thu an hrila ani nge yem ti ero achiang bik chuang lo atuka chuan tlan chuangei tumin anin khal chuak le a
thui fe an tlan hnu chuan check gate an va thleng hlol mai sipai ho hian uluk mangkhengin chulai hmun chu silai nen an lo venga an hmabak a ko don khop jona chuan a thian te chu sit hnung lama biruk tirin supply latur angin anin soya an tlang tir mai done mo an ti to hnuwa sipai pakhat chuan chhuk turin aron ti tamau mai le tlan lui an tuma thok le khata motor daltu traffic bollard aron dok deuh zok chu chuan truck chu ti zamin an tang chiang hle sipai ho la chu silai nen an ron tlan khom deuh truk truka hun taman nei to si lo an chet vat lo chuan an man le ngei don ti chu alang reng boxi chuta jona chuan sipai pakhat chu bein a silayan chu saka silai muleng ziai hnuaya chuan tlan chuakin traffic control room a laptop an da chu ava panta ani traffic bollard alak kian vele tlan chengal vat turin a thian te chu an hrila amai ro chu van doi thak takin a kut zung tang lo chha bur to mai si laptop keyboard a met fu hlei thei to lo mang ang taka a phili boi lai tak chuan a na hmun chu an ron la bom zui a hne bok aniang a khudum ngal lui mai a thian te la chu sipai ho chuan an ron pom chil ti ti to jona a thilo hlau a chakna tharui som khoma ron tho chuak le in a thian te chu avapana nikapo trokata ron chukin jona chu aron pui ve vat bok jona chuan hun tamani to lo ti hriain bollard ati chiat vele chakthei ang berat lan chuak ngal turin an thrila chuta le ahma ayna sazoka in sang phek lein bollard chu anek ta dop mai cement charlu tuk chu ake dar chuaya nika chuan accelerator alo rap full ve ngal papa chakmang khengin anin kho chuak ta ani jona chuan sipai ho chu ti khotlai ngei tumin theito palo chua vele a lei chuan chum thuaya metal te chu ain khokngal tup mai lir nging na tak ang mai hian sipai ho chu an leng dual mai ani nikate an zalen ta amai ro chu ala top mai lo thui fe an tlan le hnu chuan rin lo deuin road block alo le doctor demon ngei mai kha ral thum fam kim nen an ma a chuan alo ding le lur to sipai thanem takin an lo changa paltlang chu a har ve khopang nika chuan tlang lui an tum ngota sipai ho chuan an ron kap ta zot mai si truck chu thei topin an her kuala ma se tlai zo to van doi thak takin kongsira an vir thadeu noka anin so na hle ani helicopter aron ruaya sipai rual dang ron lang lein abial nu heili chu anron la phur dai le ngal nikatan beilet rual an ni silo beidong zaithiam a indom kuna truck kang vut ma chuan dingin sipai ho chu a ma chhondon ta ani doctor bokha ron tong chuak lein abial nu chu an lak bo dai to baka ti thei eng ma ani to lo thu an thrila an experiment ero an be sei phak baka a hlo thlin thu a hril bok chutia anin ma chhon reng lai chuan nika chu aron har chuak thuta doctor korma a thuin ziak demon ti chu a ledling zongin nomet tina alo ni reng ti a sha chuak ta ahma tang dei to a computer ron hack tu le ti boy charger tu kha doctor walis damon nge hi ani ti an sha chuak chu makati lutuka ka ho chung hian a thir wang mai a thin rim lutuk chu a au deu chiam bok thok le khata a in ngai tu har le thuta alien technology manga siam kelem powerful lutuka nei reng to ani ti a hre chuak le ta an in sang marale silai mu thok aya chakin atlanta fu mai sipai ho chuan an ron kap ngal trucka a chak em awangin an kap fu hlei thei to lo azalen to mai dona alan hnu chuan dar thalang niom takasiam bang cha tak barrier mak tak hi asuke chuaya chu vele thilom dan aronin thak danglam ngal vek mai pindan thim deuh rek ruk khol mak tak na hian azuang luta enge thilom zia alaman thiam chuang lo makti se thian an hoi kira bangpon lama chuan demona kha dingin ngoi reng hian alo thira
tunge ani a in hriat tirta ani a helmet an phelale a hmel chu mihring hmaitlang ang nima se atak sapum mai chu khol vek alo ni nika chuan makati tul a omna pindan chu an thlek kual le a structure makle danglam takhi lo ni rengin alo vir deuh moi le ngal pon lam chu van theng reng vek alo ni theitop chua tlan chu an tumna kha alien ho mun siam chop simulation room chung vek alo ni reng mai alien ho in an lak bowa tang khan khovel pon lama an thlo chua pui dai hi alo ni ya an spaceship chunga chuan experiment ti na mangin an technology manga siam hriat na thazam ba ka robot kutlemte mihring taksa nena in rem taka transplant an tum alo ni an be se ang nge in an hlotling tarenga amai ro chu nikale a thian te tan khovel lama led le ngai na a om to silo engtin tak om chhun chom zelang mo nu pakhat damdoi rui odi chu room thim deuh khep khupa hian amumeng kura bedroom bangle dressing table a thalak intara tanga alan dana chuan meithai fanu pani nei ani du melvio room kongkhar bulatang chuan meicheno pang pakhat hian alo thlir renga thok le khata hospital room aron lang thuta amaloka meicheno pangte kha lo puiking to in mental hospital pakhata psychiatrist na athoka amhing chu Rosie ani pindan pakhata chuan rei tak chunga lo en kolto ril rubuai papakhat hi alo phun bula akianga thil omle doctor zona po chu shelo ni om fashan hian athi tur thu alo soi mol mai Rosie chuan theitopin ti puyan tum thin omzia omte chiam lo hle adam lo en kolte chu angai tu em awangin ho hun pa nga ya po a ho man meu lova tun truma po hian amma zana a duty kha ala chambang ta zelani atopa chuan ho turina inbu chei ve tange a chuti lai chuan phone call aron kalnol mai damlo ril rubuai dang serious tak anron hruai lut le chulo ni in rang taka boy soma ngai tur thu anron la hril zui an damlo hming chu lora ni in a file an han bi chianga ahma kara an university professor tubo manga in chulum lai a mu atanga diklo chhotan ani thu alo in ziak kong mai damlo mutur chuan Rosie chu room chunga alut pheya beiselo deuh hian lorai chu kil khata hian alo ding zum zata hlau nei ti hriat fashan hian alo meng pharna sa hle theito patong thlamuan chungin zona an zota lorai chuan khurdur tur chung hian mia ril rubuaya ni lo thule tuma mu ve theilo thil engamoni hian azui tlat thu mang ang tak hian a soi tamai chu thil chu achang chuan a hmel hriat angtenaron in lara achang le mi khualang tenaron in lar thul amai ro chu mihring pa ngayan ni lo ti hriat takhian rap omze thian aron nui ta thin ani chu a thil mu chuan voin la a athi tur thu ala hril zui Rosie chuan adam lo en kol dang te ang bokin thil mu sual hallucination ani aring ngala thil rap thlak tak kan muemo kan experience rengin chuan kan mental health ta ngong thalo takanei fo thin ti in bulan trana chu vele lorai chu beidong ti hriat fashan hian le lama hoi mak mai thabar ti hriat takhian a khur dura thok le khata hnung lama tlu in aron tre chuak ta ataksa te chu ai sep kang dora ril rubuai satli ani lo ti chu hai rual ani lo
ro si chuan man mo zetin emergency unit a call nga la chumi hnuwa an hoile chuan mu thiang lo chu a mu ve ta ani lorai chuan ngoi reng hian alo mel renga anui melero rap ti pialam akut chuan pot themala hum zui rosin makti mel taka athlir reng lai chuan a mai chu a zai kak te duai mai athil mo wang chuan rosi chu akhur zui ve ngal hlok bok emergency unit an lo thlen phei meu chuan atlai zo to andam lo chu chan man zia zang alo ni to lo aruangan hlom lai chuan chathla fel dei to ma se a mel chu rap takhian alakhi deuh sung mai ani chumi hnu rei vak lawa chuan damlo thi dan chui chiang turin detective pahnih an ron lang ve nga la an zinga mi pakhat zawk joela chu rosi pasal hlui alo la ni zui rosi chuan thilom zia han soivel po chu nuama ti fashan lo kher mai amai ro chu athil mu le hriat ang zep nei haulovin an soi faka athi hnu po a rapom taka alanui tak zel thu te chu a hril vek bok detective tenena anin komzo chuan a in khal ho ve tange nge a ril runuam lo taka a chun zom zela wangin aril rulak penan wen nawadom ta ani aswang tuana akal ding lai tak chuan an hoi kuala le in chung kil khata adam lo thita lo rai khan nui chung hian alo thireng mai aphuna salutuk chuan awain nawa thauke chuaya chuti lai chuan apasal hual trevor aron lut hlol rosi omdana chuan thildik lawa ti a thiam ngala hlawa nei enge thil thleng rang takin azot ve ngal zat bok rosi chuan I helovin adam lo en kol lai ama mit mu lai ngeya athi thu an hrila trevor ero chuan angai serious te chiam lo hle chuti lai chuan lorai thani taka mu na kha an va thlek le a engma alo to boxi lo wang chuan athil mu sual saklia mai maya ngain thei ngila tum ve ta ani chumi zan chuan a unau nu holi le apasal grek atenen in mu in zanria an kil hova ama ero chu chhun lama thil ton rap thlak tak khan asuang tuana ala lua thlata choi chu soilo midang ti reng abenga ronga alu theimeu lo angai tuana azim to nen a unau nu chuan an no panlaya an chen na thin an in hlui kha tirala sumtle mazong tal siam turin alola suggest zui an thuwa in mu theimeu lo wangin anin hnial deuh bapa chumi hnu chuan in thla in mani in lama an hota ani atuka chuan phur fashan lo hian na thok turin anin buat saya hospital a thlen vele front desk ka kalin lora in an professor in tilum laya mu chanchin kha avazot chiang ngal file an high call lai chuan apasal hlui detective joel kha aron lang vele a engtin nge aom zel hriat tumin a chanchin aron zot ve bok rosi ero chuan alo bechak te chiam lova ama office lama kirle in professor chanchin kha avazir chiang ta ani mani in tilum rawa ache dana makin adang dai khermai acha thak thlengin abula lorai chu nui vur chung hian alola mel zui angai tuana kalding lai tak chuan phone ron ri thuta a unau nu holi kha longni rengin ahma zana anin hnial boi dewa wang khan ngaidam ron dil atumalo ni chutia anti ti lai chuan tuk vera tangin hnuailaman bi thla ale ahmania a patient thita ni om takha kholaya aloding run mai chuta tang phei chuan a omanuam thei to lo aril ru ti pau khau luin a hna chhun zoman tuma
wata fan kwal lai chuan a patient pakhat Carl la chu chemi alo hian alo nui deuh sanga theito pa ti puya tum chung point a betong zo ta hau lo mun le muna din chilin uluk takin an en dika anui dan la chu lorai thi ma a anui dan nen ala inang em boxi thok le khata aron tong chuak thuta ama ro si chu a thi vat tur thu aron soi ta chiam mai ani athu soi ngai hlir soi non tlut awang chuan rang takin ro si chuan tran pui tu tur an ko ngala an ron thlen chuan Carl chu khuma alo mule dai loisi thil omzia a thiam lo kher mai an boss ngai thalo chuan ro si jok chu apin dana kovin an ti pui ngala chol hadam ri amamo nianga in kar kha chung chol apetangot mai ani manmo takin in lama a in khal ho ngala engamo hian a chung rila amol thlat boxi a thodeu hal thin kongsira gift shop ra lut kualin awa pa birthday present tur alai koya chumizan chuan a pasal hual trevoran office lama na an nga dewa wangin aron la ho theilok lo zui ril tu nuam lo taka wen nawadom lai chuan house alarm aron rita thut mai le rang taka sakor bak che chuin kong ka puilama pan phei ngala azam ema wang chuan a khur deuh hlok bok an kong khar la chu alo la in kal traffic boxi amai ro chu kong khar hnung lama lo in hong reng ti mu chuak ta uluk taka a en fi lai chuan phone ron bithut home security operator lo ni rengin har satna tole tolo aron zota ro sipo atho huai mai pangai taka anin biak lai chuan amaron betu chuan nunglam en turin atitamau mai le Look behind you. lau chung hian zoi muangin ani hera thok le khata phone ron rile thut phone handset a hum rengemo ati lain engma alo hum hau silo rang takin awa chang le ta tun tumero operator tak lo ni to in an in endik tu tur officer an ron tir pheita ani police ho chuan in le avel chu uluk takin an han dap kual vela ma sela thil danglam te chiam mu an nei lem lo an kalliam hnu chuan Trevor po aron thleng chhun zom ve ngala ngai that lo na anei lian sot kheramai thil diklawa omem ni tia an zo ta ka chuan Rose chuan engkema that le vek tur thuin alo chang liam ve maya a hoi herle chezia ero adang lamin angai that omlo tul thung chumi zan chuan a zo te duat mustache tia a ko thin chu chopek tumin an kova beise lo tevin a muzo le tatlat lo mai khoya tak tombo wangmo chumi zan chuan mang thalo tak nei chhun zomin aron har chuak thuta amut le mai thei tak lo wangin adam lo thita lorai ne na anin biak na kha uluk takin awangai thata ani lorai a tre deuh tur lai chuan voice danglam deuh bik hi omina hre tatlat abula tangin an play non le ngat thin a volume po a ring thei ang berin ada bok mei che o hian fia deuh hian lorai ming hi aron lam deuh nala khati lai khan amale lorai bak anom silo tu onge ni tang le uluk takin an play non tluka a hlau tuk chuan chauka a chemte chu banin a hoi kual roi ruaya a tre thom hria in Trevor po aron tlan phei ve ngal zat bok thil om zia la shave heklo le makti taka ron awin a chemte chu da bo vat turin an thrila Rose hlau tuk chu bang ngengin a tholop hlop mai ama chuan diklo engemaw taka om ti hria in atuka chuan ama therapist medeli ni awa hmua a hun kal to atangin an soi chho ta ani therapy chuan Rose chu real ruboya ni hran lo thule ano panlaya a hun ton rap thak takin ama chuan ngong thalo takanei jok nia a hriat thu alo hrila Rose hian atet line drugs overdose awanga anu thilai a hmua khata tangkhan a omdana diklei thei to meulo anti ti zo chuan in chein
awa pa birthday lom na hmun lam apan ve a ahmania a gift lekha uluk taka tuamin avaken sak ve ta ani ke kan ka zo chuan phur takin present an honga an nui deuh dar bok atopa chuan Rosie present po hona hun ve ta awa pa chuan hlim takin boxu an keu hongale atoin train le sak aya azo te duat masta saruang alo dai mai Rosie maktilu tukchu mangang takhian atrap ngal homa ama ti ani lo thu soi sate ma se atu ama chuan an oi sak bok si lo chutia an en trap lai chuan kil khata mei che pakhat rap takalo nui reng hi awa mufu le ta abula te hna chuan athil mu chu an hril thin a muang mu ve anom miau lo awang chuan ril rupuaya an ngai vek to a thok le khata aron din chil thut aphuna salutuk chu chesualin ando kan hun laya dil cheta ani rang takin damdoi in an panpui ngala anxiety attack ani an ringber chuti rual chuan natna dang a hran pa mu chuairo an nei lem lo abial pa Trevor anen bok anin zui hole a inan thlen chuan Rosie chuan mihring ni si lo zui tumak taka nei thu a hril taphong mai Trevor ero chuan supernatural lam thil phei chu alo oi te chiam lova anu ang bokin ril rulama harsana anei a ring mi a athu soipo ngai thazo du lovin anin kalsan ta ani chumi zan chuan lorai te professor mani in tilum ta chanchin kha an chui chhun zom le a chanchin maktak tak chiar tur alo tam hle aril ru akal ding don chau ti in apia thim china tang chuan thoma hre tatlat anu onge mai hian zoite te hian aron kowa anena kalvat vat turin aron som ani ahlaulu tuk chuan light ti thimin rizain anin khua mani namukhur dur mai anu thani om takhi alo la ding zui atuka chuan reporter anga insoin Professor Boralta Gabriel Munoz anupui avatloa anupui chuan pindan pakhata hruailutin apasal lemzia sang te chu alo en tira chung milem te chu rap takhian an khisung hlom mai anupui chuan athil hriat ang te hrilin nu pakhat nui chunga a in tilum laia mu atanga apasal po chu buai tanani thu alo hril vele a chu vele Rosie po chuan apasal thil ton ang bokaton ve mek thu asoi chuak ta Mrs. Munoz ro chuan elsenan atifiam vel mai maya alo ngai sak dai mai si thinrim takin a in tang chuan an hothota ani tuma pantur hreto heklo apasal hlui Joela hne na bokhan vakir le in Professor Gabriela in ti hlum ma chi a meiche thi a mu kha tunge ani an chui tira Joela hi police ani awangin police ho database a access thei veka investigation ti nan arem chang hle an video footage nei ta chu an thlir duna an meiche chui mek po chuan midang mani in thatalo mu ve tho chu lo ni in CCTV atanga alan dan chuan chupa po chu lorai ang chia khan alo nui deuh sang mai ani chung an thil mu ang te chu printin apasal hual Trevor hena evidence atan entir atuma amai ro chu inova thlen chuan abe selo dewin a therapist nen anlo ngak reng to Trevor chuan ril rolama harsatna atok ani arin thu soin athu soipo engma a oi sak du to lo thu alo la soita deuh le ngal Rosie thinrim chuan an pa chu an chhuah chhal ve deuh saka a in nga na nei chhun nia a hriat a unaw nu avapan ta chot mai buai chuar deuh nuai hian a thil ton sang te chu an hril ngal bora a unaw nu la chuan lo oi saka hnekin anu ril ru buai lai nen in ang riawa hriat na alo nei vele an no pan laya an chung ko buai na chungchang te soi chuakin anin hnial thinrim chowa atopa phei chuan holi thinrim chuan alu san ta dai mai beidong takin Rosie chu akar dan lama akir le ta ani sheom ti taka akar chunga athut lai chuan
Beisei lo dewin a unaw nu chu aron chuak le a kongkhar aron kik chia chu a unaw nu alo ni hau si lo chumi zan chuan a pasal hlui Joel hne na tangin phone call adong nol mai until chui me ka khan thil mu chu mak deuh hi alo ne a nui mel rap thak tak mu nuwa in tilum ta mi som pakua lai an lo om reng mai suicide kai hnoi zinga dam kho chuak chun chu robot tali chau ni in ani hian tu emo alo va that hlo peka chu wang po chu ani ma na ama che nui mel rap thak taka mu nuwa dam kho chuak alo oma ama ero chu atol that lai lo witness tu pa in an chia chu adong let ve thunga chuta tang chuan nui mel hmuwa piang chu an thi chhun chom le ta zel ani robot chu murder case or tir ni in tan ina an khunga thuruk engemaw tak anei ngei ringin Rosie te pani chuan chumi zan la chuan an vapan ve ngal konglaka chuan a thil ton engkim Joel chu a hril ngal vek bok midang anglo takin Joel chuan a thu soi chu alo oi sakte miala Rosie tan po tlem chuan a thamon thak deu amai ro chu incident a oma tangin victim ho chu car khat po an dam thlengai lo ti Joel chuan an hrilale voin hi anilina ani to si dam kho chuak turin hun tamanei to lo atopa chuan tan inan va thleng ta ami hmutum robot tali chu in biak na ruma chuan alo thungoi renga a mel hria thau lovina aron tlo chu makati mel hle Rosie chuan doctor ani thule adam lo en kollai a hmu lai ngeya a in ti hlum dan te chunu chuan an professor in ti hlum lai a hmu dan le a hma a thil thleng an fin fia to ho zong kha an soi chuaka engtin nge ama robot chu adam kho chua theibik azot ta phong mai robot a makti le hlau thong chu mitui parol kuang hian a in dom kun ngala engma a hriat bik lo thua changin kalbusan vat turin angen ta Rosie ero a beidong du bik hau lo chuta a thian pa Joel chu a chhuah tir phot chuan engkim a hril vek tur thu an thrila Joel po chuan thu oi takin a chhuah san ve ta ani robot chuan tuna thil thleng mek ang bok hi a hma kumloka Brazil a thlen to thu an thrila chuta adam khu chuak chun chuan an thenom pa a that lai ngei mitalo hmutu a thenom pa nu pui chunga chuan an chia chu a tla zui ve ta thung ani an chelaka fihlim na chun chu tu emo tha a midangin an lo hmu ve nge angai tina ani chu robot chuan an chia chu anei le de hlau takin Rosie chu kalbo vat turin angen mola a train na satak ema wang chuan policein an hroi kir le ta ani Joel a bok chuan Rosie chu a phur ho le a suang tu an akal na sat ema wangin ti po an ti hlei thei meu to lo ina thlen hnu chuan a chunga thil thleng mek chu a ti top dan tur an zir chiang le a dokana evidence rang chapdar nuai lai chuan a therapist kha aron lang hlol mai Rosie chuan chuti te thuta aron lang chu maktiviau ma se anin lu tir ta thowa an ti tran don chauti in phone aron rile rang takin an chang le ta beisei lo dewin amaron betu chu a therapist kha alo ni si a hlau lutuk chu khur ngal hloka a in leng nu chu tunge ni ta ang thok le khata therapy se mo ati a in leng nu chu rap om deuh hian aron nui ve ta sang mai mang ang le thabar takin a thutna ata chu a tho chuaka chu vele a thmu nu chuan aron la le takngal anu zela thil thlengro engma hriat na nei chhunjom to lo aron har chuale hnu chuan chemte a chua anna thona hospital lampanin a in khal chuak ta ani a tho puita chuan leave lak lailaya aron kirle chu makan lo ti kher mai Rosie ero chuan thil thei ngila nei thu soya chuan lam siamin kala room lam apan ding ngala a thil ti tum lo shrelok sa ang mai hian kala chu alo zam chena sa hle
a aw tak chiam awang chuan an boss kha aron tlan lu ta tumlo dewa ro si aron hmu taka chuan makati ve hle nge engti tura local nge ani azo lai chuan ro si chuan chemte a phor chuak thuta karla chu avit ta si mai ama ero chu nati mel po pulo hian karla chu alanui huwa zui chuti lai chuan ro si chu an hoile tale an boss chu rova taka che in a mai vun lo hi duai mai a hlaulu tuk chu a tre ngal tuara van nei thak takin hallucination mai alo ni hlau a ril ruwa buai vek to awangin a takle a lempo a thlir sang hlei thei to meu lo chutia pantur berpo shelova a lai chuan an pu kha aron lang thuta ti puya aron somta ani ama ero chu a thil mu aron diklo le a chang le kal ang ten muthul aril ru boilu tuk chu atlan bo le tadaya amaron beitu tharau chuan mani inti hlum tir zeta midang chunga kai chhon le zela tum ti hria in aven dan thaber chu midang omve haulo na hmuna mania va in khung bo dayani ti angai tu chuak ta ani anno panlaya an khosakna thin inram vekto chu panding ngalin mani chawa va in khung be a an chia chu ti top vat atuma sheve hlema se kongdang renga koto bok silo chuti atlan mek lai chuan joel khan aron khola hospital an boss khan a dana diklo thu police alo va report chulo ni in amai ro chu ro si chuan ngai to mani lo thua lo changin ron zui hlek lo turin a hril mola engemaw chena tlan le hnu chuan anin hlui lo chul de urup to chu awa mu chuak le ta ani pindan te chu an fangkual vela anu mutna room lama pan lai chuan ano pan laia thil thleng zong kha a chuak le ta uai mai damdoya ruya wangin anu chu alo odi peka engma ti thei to heklo le afanu chu rang taka 911 call ngal vat turin alo ngen ani amai ro chu nusual le fa te ti du da ching takani awangin ro si chuan atran pui du lova kong kharin abik bo san ta dai mai anu thi na mun khum ruak chu in sut hlop hian amel renga aril ru chung rila chuan in thiam lo na lian takanei ninge in alang tuna chuan ani ni turin aril ru asiam fela tukver te chu kharin parda azar phui ta vek mai khonwar halin kil khata chuan an thuren rona reilo te a khuapo athim zui ve ta ani anu dewa chuan anu pindana tangin insu rifai thom a hrele ta a khonwar nen room lam chu an pan phei chata anu mutna pindana chuan nu pakhat hi mai hupin alo thurun mai le aron hoi chuak chu anu ngei kha alo ni si ro si chuan athil mu chu atak ni lo asuang tu na wak vel mai ti soi chungin a in ti huai lui shama chu vele anu chu midang ang bokin aran nui vele ta sang mai le arap ema wang chuan room chu chua san tange a tharau chuan kong khar chu ron hongin ani na dik tak aronin lan tirta anu emo ati kha a sei tula asamla chu a thla nuang boxi living room a thlen hnu chuan a re tamaka khoya nge a botak a hreto lo thok le khata anua takaronin lar ta thut mai a khonwar thlau khacharin an chupopa man bo takin pona atlan chuak ve ngal zat bok an in chu akang ta duai mai le tuna chuan a zalen ve tak to don ni in langta
ril ruha dam takin khopui lama a in khal ho zuya a pasal hlui Joel hne na kirle in anin thenna chan po ama wang vekani thule theitop chua alola puidu awangin lom thu avashilta ani chu mini chau chu akianga omle an dila chutia ama chawa atong bor lai chuan thil omdan aronin thak danglam thuta Joel chu ahma mi te ang bokhan aron nui vele ta thut mai aron tak thuta chuan manmo takin inata atlan chuak ngala an hoi kol vela le ram hnuai vek lo la ni rengin an in hlui atang khan alo lawak chuak mi alo tina alo ni chu vele ama zong tura ron kal Joel tak tak aron langa Rosila chuan atak nge ani alem ti po a song thei to bok si lo a hlau lutuk chu in chunga bok atlan lut le a kongkhar alakal dai le ngal in chung kil khatachang chuan aram huai mu bokha aron chuak le ta dun mai le tuna chuan tlan chet ngai na reng om to lo atopa chuan kongkhar ti che in Joel aron lut thei ta shama khonwar tui hian a thian nu chu alawin lei hu vek to rap fashion hian aron lanui zui Joel mu lai ngei chuan noal an nota anung chungin a in halta ani mita mutu Joel mabak po ako ve don kher mai video mu nom tak mu chunjom zeli du chuan minlo subscribe in notification bell on la like me pa in comment section lama ingai dante meron chilve thin don nia